Awle tun hunah hian Pathian thuchah tawi tawi a neih kan tum a chu chu kan Zoram khawvelah Pathian ram a lo thlen dawn tak tak tawh avangin hei Kan sorkar thuneitu traffic police te pawhin hawng takin hun tha min pe a, chutah chuan Vawinia hian ah kan Pathian thuchah sawi tur hi minute sawm bawr vel emaw a ni dawn a, rei dawn lo va, hmasa berin Pathian lehkha thu ka lo chhiar ang a, ka thlan khawm te bung hi chang sawmpalina mi kan chhiar ang a. Hmasain pahnih bung hi a mi kan chhiar ang e. Hmasan khawm bung hi chang sawmpali ah chuan aw ka thu va lungpui ke kar a mi kham chhawr dawm hmel mi hmuh tirna tah chuan i aw mawi sia a ti a kham chhawr dawm tih hi kan Zoram khawvelah hian kan chik a ngai tawh em em a khawvel hmun hrang hrang kan thlir hian Indo thuthang buaina leh harsatna tam tak a awm a, chuan a pahnihnaah chuan ah Rom khua mite nena tirhkoh Paula lehkha thawn Rom bung sawm a Rom bung riat tlang 21 leh hnih thumah hian keini thlarau hmahruai neitute hian Pathian fate zalenna ni ropui chu lo thleng dawn a, a ti a. Pathian fate zalenna ni lo chen hma hianin ringtu ten tih tur pawimawh tam tak kan nei a. Kan Zoram khawvelah hian Pathianin min hmangaih avangin Kohhran hrang hrang ten Pathian thu nasa takin kan sawi a. March khawlaia Pathian thu sawi hi a hun tawh a. Farisai Lal Isua hming a rawn kan laia Farisai te dan ni lovin Kawtlai dun te chiau tal pawn a au tir dawn avangin vawiin hian keini kan au lo chuan khawvelah hian au chi dang Pathianin a mamawh lo. Zawnei ho te tiril ti tam tak awm mah sela vawiin hian chung zawng zawng lakah chuan kan thu ri te kan rawngbawlna te Lalpan mai a sawn theihna tur atan vawiin hian Kan zalen a ni tur pawimawh ber zawka hi kan thlir chian a ngai a, khawvelah hian indo thuthang leh harsat manganna tam tak kan tawk ta a, chutah chuan kan darthlalang Kohhran hmasa Israel te chuan zir ila ani Arab ho hla te chu khumi Birisa khuan Ismaela Abrahama fapa hmasa zawk Isaka fapa hmasa zawk kha a ni a, Ismaela hi roruahtu tur a ni lo vangin chuti roruahtu tur chu Isaka atang a ni a, Jakoba. Chuchu Jakoba chuan Pathianin a leilawnah khan a upa hmuh leh tum khan a lung kha lukham ta a ni. Chutah chuan Nasa takin Pathian leh a mihringte karah chhinchhiahna pe ta a. Chutah chuan tunah hian shortcut in sawi ta ila, khumi Bibisa khuan Israel te chu nasa takin Arab ho te, Iran ho te, Turkey ho te leh tunah hian ah. Russia te leh North Korea ten an lo pui ta mek a ni. Mahse khulai Middle East a Israel ram khu Lalpan Jerusalem a chei thar leh tur leh Isua ke nghahna tur leh an lo ni avang khan chumi ke a lo nghah hma chuan Mizoram ah hian tih tur pawimawh Lalpan tam takin min hrilh ta a. Chumi ah chuan Lei leh van chharin chhia chham lo tur leh Pathian lalhri phah a ni si a tiin Mathai bunga chang 34 ah min lo hrilh ta a ni. Chu chu Jerusalem thar Zoramah hian Pathianin thil thar rawn din a tum a, chutah chuan Pathianina a rawn din thar leh turah chuan Zoram mipuite harh turah Lalpan min lo au ta a, chutah chuan then tam tak ate chuan chu rilru tam tak awm mah sela, zawrhna ho tam tak awm mah sela, Pathian ram kan luh theihna tur atan Pathianin a Bible-ah Israel ten Israel te hnenah thuthlung Abrahama chu Abrahama chu Beersheba chuan phar thing a phun tiin a kal chhuah khan Genesis bung 21 chang 33 ah khan a rawn sawi ta a ni. Chutah chuan Beersheba phar thing a phun kha chatuan Pathian hming a lam ta a, chumi chatuan Pathian hming a lam a chu tunin lungah hian a hnampui Israel ten an hnawl a an paih ta kha. Mizoram khawvela Mizote hnenah Rom khuamite hnenah Paula ve chuan bungthum chang sawm hi phukua 30 bawr velah khan Judate Pathian chu Pathian pakhat chauh a nih chuan Zenterte Pathian pawh Pathian a ni dawn lo mi tih a zawt a. An rinna vang leh thuthlung thar ropuina vang chuan chu Pathian chu thuthlung thar kohhranah Lal Isua Messiah hai lova amah Pathian a pawmtute hnenah chuan Zenterte Pathian kha chu Pathian a ni ve ang chu. Chumi avang chuan Zenterte Pathian kha kan Pathian ni ve turin Thuthlung hluia Jehowa, Mesia, Iuea khat an tia kha. Thuthlung tharah chuan Immanuela, Chatuan Pa Pathian, Isua an sang a ti ni. Chu tak chu kan Zoram khawvelah hian hriatchian a ngai em em ta a. Chuti ni lo chuanin kan khawvel hun hi a che tawh a, Pathian thu kan ngaihthlak danah hian vawi tam tak kan sawi thin. Kan khawvel Mizoram khawvelah pawh hian a pawi em em chu khung mai Europe ramah Kristian ropui zawk US ah te UK ah te pawh nasa takin Pathian miten building ropui tak tak leh inkhawmna ropui tak tak Kristian ram ropui tak tak te kha tun hunah hian an building te an an dai an maicham te an biakin ropui tak tak te an ni lam tawh a. Thangthar ten Pathian Messiah Isua an mamawh tawh lo. Chutiang chuan kan Zoramah hian then tam tak te chu thalai che tak tak ten It my life an ti a, hei rawl tha tak tak ten Pathian a awm lo an ti tawh a ni. Chutiang khawp chuan Setana hian Mizoramah hian bu khuar a lo tum ta a, Pathian awm lo titute khawvel hun hmang tawp tak ta sela khawi ang nge an thlen ang? Chatuan Gehenna lo che chan tur an nei lo. Chumi avang chuan kan ramah hian chanchin tha dik kan hrilh a ngai tawh a, chanchin tha dik tih chu Lal Isua Kristan a tih a thaw leh hnu khan amah thihna leh thaw lehna tlawmpui a, a ram kan leh theihna tur atan thuthlung thu pek, thurochhiah min pek, a thihna leh thaw lehna tlawmpui a, Siangaidam a chang tura Lalpan min buatsaihna chu ni. Chuvang chuan Isai bung sawma pahnih tlang khat chu Aw Zion, harh lo tak min bawl rawh. Tuna chinah chuan ser tam lo leh mi bawl haw te reng reng chu an lut dawn si lo a ti a. Chutah chuan Paulan Kolossa bung hnih tlang 11 12 ah chuan Krista ser tamna, Krista kan inthuamna, a thih leh thaw lehna kan tlawm phuina ah chuan Lal Isua Krista thihna vangin thaw lehna kan tlawm chuan amah hnenah Sual leh ramhuai te Setana te hnathawh kha Kraws ah khan min then tawh avangin chumi chanchin tha Kraws hna min thenna kha a hnar thianghlim a thisen leh tui lo luang chhuak chuan khawvelah Ia leh Thlarau a pian theihna tur atan chu chu Lal Isua Krista thi leh thaw lehna kan tlawmpui theihna tur atan Lalpan thurochhiah min pe. Khawvel tawp hma lo chuan inhnenah ka awm zel ang a, chutah chuan. Mi Lalpan a thurual chhiat tu pek tu khawvel tawh hma lo chuan Zoram mipui te, Kohhran hrang hrang ringtu tha, Pastor te, Upa te, Tirkal te rawng an bawlna piah lam maiah hian he khawvelah hian pulpit tlangah chapel a rawng bawlna chang tha lo leh aw kiltin hmun tina Kristian tam tak Dik veite, zungawl veite leh nu leh pa ten Pathian rama an kai hruai thei tawh loh, Pathian biak in lawi chakna nei tawh loh, inti thei em em, inti tha tawk thalai tam tak an awm a ni. A nihna takah chuan Kohhran upa fapa te, Pastor fapa te, Tirhkoh fapa te pawh an ni rawngbawltu pawimawh te kha tha em em mahse, Setana hian thudik chan ve in khawvel Zoramah hian min buai min bum mek kan. Chumi avang chuan then tam tak te chu nu leh pa hian Pathian thu lampang leh kan khawvel khualzin chung hun rei lo te tan kan khawvel kan hmanna kawngah hian Fa ten, naupang ten awi nun ngai khawpa nu leh pa te zirtirna tha dawng thei lo khawpa nu leh pa te zu leh sa leh khawvel an chen. Chumi vang chuan kan Zoramah hian inpeih lo te inpeih a hun ta a, sual ti cha a hun ta a, Lal Isua lo kal dawn ta. Chuvang chuan Solomona chuan Hla khawmah khan, Aw ka thu va, lungpui te karin inkham chher dawn, i hmel min ni tir rawh, a ti. Chuvang chuan ka Isua hmel a lo lang dawn ta, kan chher dawn ram chu kan Zoram khawvel hi lo ni ta ni. Khawvel ram zawng zawnga kan Zoram anga kham kara leh hmun te awm leh hmun thir khan a awm lo. Mahse, he Zoramah hian Lalpan chanchin tha min pekna chu thuriltu tam tak te leh rawngbawltu tam tak ten thahnem ngai em em in speaker tha tak tak ten thu an sawina piah lamah hian Vawinia chuan Lalpan thuthlung a rawn thlak ta a, chu thuthlung a rawn thlakna chu Jerusalem temple a kher lo pawh, laia te pawh khawiah intinah intinah te pawh ramtin hmuntinah Pathian ram chanchin tha hi inhrilh u la, hla in inkai harh u lo tih Hallelujah! Lalpa Isua hming ropui fak in awm rawh se. Chutianga min hmangaihtu, min hmangaihna aw chuan mo neitu Lal Isua Krista lo kal dawn tawh a, chutah chuan chhungding a lo kal hunah chuan Lalpan mi a lawr tur te chu Amah a nun neitu thing leh thaw lehna tlawm a, Lal Isua Krista hming sual ngaihdam a changtu te kha a lo la lawr dawn a ni. Chuvang chuan Kohhran hrang hrang Mizoram ah hian sawmriat chuang awm mah ila, chumi Kohhran mawi tak tak zingah khan chhandamna ni lovin Amah chhandamna min pe chu thut thute thuro chhia zawm a, Lal Isua nun nei thei tura inbuatsaih hun tawh ta. Chuti lo khan inbuatsaih loh chuan tehkhin tur tam tak Lal Isuan a rawn sawi a. Nula thiangin sawm a ti a, Mathai bung 15 chang khatah chutah chuan sawm an a a, sawm an fing. A fing a te kha khawvel danah an fing a ni lo va, Lalpa Pathian awm chhun an hria a, amah hminga khawvel a ta inlak hranna Rom bungruk chang nia chuan kei hi Zia Krista Isua baptisma chang chu Krista kan inthuam a ti a, chumai chu a duh tawh lo tirhkoh Paula chuan Galatia bung chungchang 23 ah chang 23 ah chuan engtin nge tih Krista Isua thi nei thaw lehna tlawm puitute chu Krista ah chuan nun kan nei a ti. Chumi avang chuan nun nei turin vawiin hian khawvela zirtirna maksak tam tak reng boin kan awmna lamah hian Aw, kan rawngbawltu speaker tha tak tak te, pastor te, upa te, tirhko te a innghat mai lovin vawiin nang leh kei hi Lalpa lo kal ni ni ah chuan Sam hiatuin engtin nge tih Lalpa mitin hming a ziah hunah chuan tuni chu chu ta piang sawmi sa sa ta piang i pian na kha pawimawh dawn ta ni Van Jerusalem thar roluahpuitu tura piang tur kan nih chuan Krista chanchin tha Pathian Isua hming kan hria, a hnenah kan intulut a, Lalpan khawvel tawh hma lo chuan he ram chanchin tha hi thlir rawh u a ti. Chumi ram chanchin tha kan hri theihna tur atan chuan vawiin hian inpei lo te inpei a hun ta a, chhiarti tha pawh hun ta a, khawvel ram hrang hranga indo thi thang te lo leng mek a, khawmi dil Isak an Israel te khu Arab ho te, Turkey ho te leh hmun hrang hrang Muslim mai ni lovin kan sawi tak ang khan Indo thuthang ten hria anga, tlam te thla anga, hri te leng ang a leng vel vek tawh. Chumi vang chuan Vawinia hian khawvelin an hriat phak loh chanchin hre famkim hi ngaihven turin leh amah nun kan ei Krista thil tih theihna mak takah chuan inthuam a, aw kan ri vai mai hian Lalpa ram chanchin tha hi zahpui lovin a mar chu Farisai tih ang a, aw a pawn langa tawngtaina te, a pawn langa chu rihna mai kha Farisai te dan a tih kha Mosia dan a te leh aw chanchin tha dik ni si lo Bawllen tam tak awmkhawm ten khawvel a mihring chawimawina leh sakhuan atanga Pathian ram hmuh an tum nan engmah ka sakhuan a lam atang ni lovin Tirhkoh pawl an tum a che hnenah kan sakhua thuruk a sawi chu Krista Pathian nung Fapa chu tisa lo chang Pa famal nei ropuina ropui zia lo lang a kha hmana lei a lo thlawm kha Bethlehem phul dai rei ah Belam vengtu ten aw hnenah a lo inphuang a, mar chu lal ropui tak tak te leh khawvel mi ten khualbuk vengtu ten an duh lo a kha hmana lei a lo thlawm ria rum chang lo kha tuna chuan van chung sangah khian a lal tu leh a hmangaih thu nang leh kei tel lo khian kei tel lo pawhin vanipui chhiar sian nei ten aw an lo awi ta a ropui a thianghlim e tiin Lalpa hming an fak. Chuvang chuan vawiin hian nuna buai nuna chuan theihna turin ram chanchin tha dikah Lalpa Isua thi pek hi rei chiah lo zawm a, vawiin hian i ti harh turin Aw Zion, harh rei chak min bel rawh. Aw Hallelujah Amen. Aw ka thu va, thu rei nun nen. Lungpui te kara mi kham chhawr dawm chu chu Mizoram te Mizoram mipui te harh chhuah theihna tur atan Lalpan thurawn min pe a, a taka Lalpa thu dawng tawng turin kan hre bai mai hian vawiin rei tak sawi tum lo kal ka ni lo. Tirhkoh Paula chuan Korin mite hnenah bungkhat zang hnih bung Korin thawntana bung hnih zang khatah chuan, Thurhi ropui leh thufing ropui leh vawiin hian thusawi ropui taka lo kal ka ni lo a ti. A chhan chu Lal Isua Krista ah nun kan nei thei a, Pathian rawn kal chhan leh Pathian awm chhunah hian kan intu lut a, a hnena chanchin tha dik a, ram luah thutlungah kan inkai harh theihna tur atan vawiin a tawite kan puan tak te hi Zoram Kristian ten a te ber atanga lian ber thleng kan za vai mai hian Avan mana tharin min thuam sela, tisa leh thlarau lama damna thar kan chan theihna turin leh Mizoram harhna kan chan theihna tur atan leh aw kan Zoram ah hian democracy ram lian ber khawvelah kan ni. Amaherawhchu Mizo mipuite politic kan khel danah pawh inthlan dawn apianga nasa taka mipuitu lungawi tuma nasa taka dawt hmanga inbumna te ti tawp ni thuai thawh sela kan Zoram a lo Krista cross tundun theihna tur atan vawiin hian aw lo ram luah thuthlungah a mi ten in ko mek mek a kan ram hi harh a khawvelah hian chanchin tha puang turin khawvel chi tin hnam tin laka ta Mizo te hi kan sawi thin kan sawi liang a tawp ber nan chuan Mizo tih awmzia chu M tih hi Mesia tihna a ni. I tih hi Israel tihna a ni. Z hian Zion a tihna a ni. O chuan Olive. Chutiang khawp chuan Mizoramah Mizote hnenah Lalpan chanchin tha thuruk, vanram thuruk hman thin hi a taka dawngsawngtu ten kan puang zel ang a, Lalram buatsaih chatuan hmuna kan inthen theihna tur atan leh chhunzing ropui taka lo kal hunah A hnenah Tirhkoh Paulan Kolossa bungchung tlangluiah kan ropuina Lalpa lo kal hunah a hnenah chhun zinga te hian kan inlar ve ang tih hi inlar lo tur Mizoram Kristiana tam tak kan awm chu chu taka chu chanchin tha dik hrilh a, Lalram Buaisa chu pian hmuna kan inthawn theihna tur atan chanchin tha dik leh Lalram thutak vanram thu thutak thuthlung ropuia kan inkai harh theihna tur atan Lalpan Damna thar kan chan theuh theihna tur atan a thlarauin mal min sawm tak theuh rawh se. Amen.